Mung tao hay là có cổ liên tục cái có lúc để tạo điều mua giống về tiền tụi mà ông lộc phân meeting đó thì là chỉ chẳng thì là xe cái đó ram cũng sang CBI chỉ tiêu tụ ra nghiền là để khai này cái hi in này có bị cái đấy được xin sắc luôn nhỉ ta khai là xin là meetingกันปุ้ยกันชัดกันเช็ดว่าแกเราคง อันนี้ที่ให้มีเราเพียงสักแล้ว เป็ดสักคนลึกตัวเดียวมันทบวันนี้เฮียน MNF General Headquartersชวนอินเลี้ยงปุยรำปูลลโดมาไก่ช่วย ZPM สุรการิน IAF เนี่ยนะอาศัยจงจ้างทุดิกโจกให้ชัวเฮที่จงจ้างเฮียนCBI อินช่วยง่ายเท่านั้นตูริน Chief Secretary Chief Vigilance Officer นิบกมิโซรัมสุรการเนี่ยนะเลขาเงินนะกันเทลูตา ZPM สุรการอาลูปียนติรพัดขานDecember นี่สมนิปริยัติสังนิสมนิปฐุมอาคาร CBI เตหีเฮสุรการเฮียน General Consent อเปียอามาโรชูหุ่นเราคัลเจล่ะวันนี้อังหุ่นฮีอันเราที่โลกเอ็มบติไม่ตูรินจูนิสมนิปัสริสังนิสมนิปลีอาคาร CBI เนี่ยนะ General Consent อันเปียกนะจูอันเราลิบเลตานี่จุมีอันเดียวฟังชวนตัวน่ะเฮียนมิโซรัมสุรการเล่มิโซรัมสุรการหน่วยนัดหกริมริมเตหี CBI power เล่ jurisdiction หน่วยอันตลอด General Consent กันเปที่จะช่วงตะกะอันสวยค่ะอันหนูเล่เลวังอินมิโซรัมสุรการเนี่ยนะเฮียน CBI เต็นดีลนะอันรุนลักมาสักเซลอ่างายะจุมีอันเดียวฟังชวน CBI เนี่ยนะควร direct in FIR ปเทลูตินโมงังปนตีอีละอันนี้ควรอันดูชวนอันเรา entertain เทียอันเรา entertain เราเทบกะอาชันชวน jurisdiction นั่นนี่มีเอาเราวางอินที่ชวนเฮเลงปุยรำสัลจงจางมีปุยเตนะอันรินเลเตหีตัวน่ะ ZPM สุรการหน่วย politician เตเลอันทุนุนเทสุรการนัดหกเตอันนี้ติหิอันนี้จุงเขาช่วยตัวชวนินมิโซรัมสุรการพัลนะอ่างายะจู่ว่าชวนวันนี้เฮียนมิโซรัมสุรการ Chief Vigilance Officer CBI นะเลี้ยงปุยรำสุลจงจางช่วยเทนตูรินเงินนะเลขากันเทลูตาติน the government of Mizoram allocation of business rules kan en po hian vigilance department ina anti tura chu transfer of cases to Central Bureau of Investigation pi ania chu CBI he na case thlen thei tu le transfer thei tu chu vigilance department te hi ani achuta an ho tu pa ber chu kan chief secretary chief vigilance officer hi ani awangin
he thil hi nuai liam mai lowa atak taka CBI na a chui theina turin MNF chuan akong diktak proper channel akan ngai le a diktak nia danina asoi chief vigilance officer avena hian ngenna kan thelu tani ti kha kan soidua enga tinge mipuya CBI ya direct he FIR an thelu mai lo MNF hian ti zona aom po in CBI power and jurisdiction nuaya Mizoram Sarkar le Mizoram Sarkar nuai na thok te hi tuna hian an lowani ti kha wena hian kan soi le du boka tin kan hnung dewa khan ZPM media and how to pa le kan revenue minister ni mekin chanchin thar chanchin bumi te komin thu asoya ta khan asoi jinga khan MNF chuan chatua natan leng pui ram hral an lo tuma ZPM sarkar lo wila chu chatua ni nan lo hral don ani an tia heta kan ZPM lamina chatuan an ti hi eng chatuan nge kan khethiam lova an chatuan hi chatuan toi chi po ani theya a chan chu hetianga mimal individual ni lo ko rante polte le thil dang sarkar renga ram an nei hian LSC a issue ve thei lova lanli svek in issue turani a chutiang chu shereng chungin hetiang hian mi puya thudik lo an vordar thina chatuana tan mimal ni lo hetiang mi te hna hian ram a hral thei lo chuwang chuan kan ZPM media chairman chatuan hi eng chatuan nge ti kan zot le duwa tin adot le a chuan CPra upazoram thanga signature le kan chief minister hlui MNF president ni bok puzoram thanga signature a in ang khop mai ti vel mai manga mi pui ngai tu ana hruai kwal tum kha atlom politics chief tak tlom tak ni in kan ria ani le ni lo chu an hre thei veka sarkar na changme kan nia an verify thei vek bok ani atuk le maya fin fia thei reng khatianga mi pui ma a thil an soidu kha kan dem hle a tun hnu a chin to lo ni se tha kan ti a chu ZPM te hemi chungchanga hian film khur turin kan cha du boka tin atop bera chuan kan ruling party ZPM hian no objection NOC pek chungchanga mi pui ngai tu na hruai kwal tumin MNF in chutiang khatiang chuan an lo ti an soya amaro chu he thila hian a buai na lai takachu tute sarkar lain nge sumle pai che poisa tam tak cheng vaibel cheja somriat pariat chuang hi pek chu ani ti hi a kai kuang lai tak ani he khe sa hian chu tute hnuaya nge thleng ti hi voina hian mi puin an hai lova chu wangin NOC chu an lo pe lo ti ai chuanin tute hun lain nge heram hi hral ani tuten nge hral ti chu ZPM sarkar lai hian chiang takin hral ani a chumi hral na konga chuan chief minister atanga a hnuai lam a sangoi zon pui zong te hi rin hlel an kai ani chuwang chuan CBI in thui nge ro se ti in vena hian chief vigilance officer nena a proper channel dik takin ngenna lekha MNF chuan kan thelu tani ti kha kan soyani kalome Voinia Aizol unit CBI ya lengpui airport bula ram acquire chungchanga thil fel lel tam tak ni alang hi Aizol CBI unit a FIR kanan thelu ta ama sa kan soidu chu nimin lama te Voinia news ate na ron langa Council of Ministers in an thut khom na hemi chungchanga hemi puite thu tak thu di kan hriat theinan CBI ya
FIR thei luan du thu te an soya ka kha lomom viu rolin kong le lama state sarkar tan chona va za thak te lu lem Mizoram investigating agency zong chunga thu nei tu an ni a ACB a te Mizoram police mi thiam tak mi fel tak kan nei a chung te chuan sarkar lai reng rong tan chuan ni khat hil thua chui wala ti se an ti thei vek lain CBI an han ti kual vel te hi kong le lama chuan za thak viu kan hria awan doi thak kan ti bok chu vain ni hian ke ni chuan Congress party hi chuan a top thing e thila hian mi puitan mi puin thu di kan hria theinan kong thang ma kan na chodona tu na chuan a hmothuaya CBI a FIR kan han thelu chu nia heta hian sarkar lai kan phut tel chu an ma noin tiam to na CBI general consent pek an ti kha an nu kir le thu te ni kum lama kan hriat kha chu wangin CBI general consent poi an in tiam na nge in pe se chu adana ga po pa se kan du hle ni chu mi ni lawa lau chunga hetia kan sarkarin ati kual hi an demom kan tia he thila hian thil diklo mani chuan thui chuang nge ya a thil ti diklo tu te po thui che hrem nge ni se kan du dan ania kini chuan hei FIR kan an thelu ta adanang rang te kot sang zo ka kalte po atul dana zemin kan ho tu te nan na re la chu kan kalpui dan tur ani a helai Mizoram sarkar state police zong control tu in CBI ti kuala council of ministers sa khatianan soi kual na khan home minister laka point confidence an nei lo mani oti turani an home minister tan po hian aza thak viewin kan hria chulai chu aveum kan tia kini chuan he thila hian ti mai lovin public plane got lovin mi pui te hian thu dik khriat an phua thu dik khriat hi an dik na chanbo ni ti hrian kan kal zel don ti kha puini kan soi the chu ni